Hello. Vawiin chu hei thil thar ka nei a hei unboxing vel hi umm lo ti ve thin lai hi an ti thin a tin vel hi ka thil tih em em lo a nia nih takah chuanin hei mahni thil han fak chiam ang chi te hi nuam ka ti vak lo a zep lo ah chuan ti mai ang eh a man te ni han zawt thin a han sawi hi a nuam vak lo a vawiinah pawh hei umm Pune atangin Dream Sport Gear a intia Maharashtra atangin rawn thawn a dak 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 speed post in a rawn kal a hei speed post in maw hei hi glove a nia a bawm te nei ka ring ve hei a man to ngaihtuah chuan packing hi rawn bei ho lam khawp mai a bawm pawh nei lo aniang hei kan hawng chhin dawn nia aw hei a rawn thleng hma reuh khawp mai a hei kan hawng chhin a hei. Ti deuh tawp khi. Hei zawng hi ni mai. Hei saw sir khan lo maw camera hi ang. Hei aw. Saw i lang ve nia. Bye bye ti nia. Bye bye. Ui khoi su khoi su khoi khoi su khoi ờ. Heta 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 lo lo. Ừ, không, copy. Ừ. Nang thei lo a pa. Ừ. Hetah lo ka luah hei. He, hei ka min a ni. Medium a nia ka size hi hei. Hei hi nia SP8 V3 a intia. A lehkhabu a rawn chhawm ta umm an hmu thei em kha kha a ni ta a hei hi khawi atanga an import nge Europe Alpine star Europe Italy tih a inziak kuau a. Red black vai lai insuih nasa ve umm bawm pawh a neih lo sing chuang ve sia chu maw ho khawp mai hei a mark marcus ruih mai lo hei motor gp edition. Hey Stephanie. Mm. Ka bun tawk khawp mai hei. Emaw? Bun tawk maw? Mm, bun tawk. A nalh in ti em? Hei hi finger bridge an ti hei pinky finger bridge maw tlai pawh hi tiang kut zung te leh a u inzawm a hi racing glove ah chiah a awm thin ta ih chu chu hei Hei hi an high end a nia tha khawp mai. Hemi strap pawh hi hei tlai hi a lian a hetia han lak thlak hianin hei hi a chhuak vek lo a a zia khawp mai. Hemi hi a chhuah vek hianin hetia hawlh luh reh hi a ninawm duh em em mai maw a right right ah phei chuan hei chu hei tilai hi a rawn lian ta hei hi hetia ti hianin chhuak lo ta tha khawp mai hei hi umm tlai strap velcro awm ve ve a ni hemi hi a version thar ber ania version 3 ania tuna alpine star ina an model thar ber maw hemi bak hi sap ho pawn an bun lo ni in takah chuanin. Chuan a version thar ah hianin a kut zung te hi an rawn ti sei hret an tia hei an review dangah Alpine Star official ah pawh khan a awm a hemi glove hi in duh leh loh en chhin ula Ei ka tan pawn hei hi a sei hret a ni hi chhe te in a dang hi chu tawk viau a kut zung te hi a sei hret an rawn ti sei hret an ti midang pawn an rawn an sawi a an complain chiah lo a mahse hei an an ti sei hret a a hma ai khan an tih vang khan hei sei hret a chuan hemi hi phone touch a nia kut zungpui leh kut zung chal hi kha kha a ni zia khawp mai chuan hei leather a nia sawi tawh ang khanin track ah pawh racing glove a nih chu maw ber mai a full gun let a ni ta full gun let a nih nasa chuan hei hi a sei ta a hei hetah tuam chho ta an ban rek zawng zawng. Ni hi maw? Chuan tah hian safety tha tak a awm a, nakal a awm a, safety measurement chu sang khawp mai. Yes! Umm tunah kan test ang bun a nuam em an bun ang e aw sawi tawh ang khan hei hi full gunlet sp sp8 sp8 version 3 a nia a version te kha a awm hrang ve hei safe retention tih a inziak a chuan hei tlai hi leather full leather a ni lo a tlai te hi air vent a nia maw hei hi tha khawp mai chuan hei hi pinky finger bridge finger bridge hi awmna chhan chu an kut zung te hi a chak lo ta accident te khanin a tliak awl ta a ni chuvang chuan a u nen hian chuan tangkawp ta hei brake hmeh dawn pawn kut zung tang kut zung chawl pahnih a u te pawh kal kawp thei ta pakhat a kal kawp leh ta tah khan hei a ti chak ta a ni safety measurement a nih chu hei maw chuan he thil hi race track bakah nileng a bun theih tur tih a nia touring nan pawh a hahthlak dawn lo hei vent a awm vek ta hei tlai hi min hmu thei maw hei he tlai ah hianin ventilation a kua anih chu hu hu maw nuam khawp mai hei hemi chungah hianin umm Pro ho kha Pro series ho kha full leather Moto GP edition kha a awm a kha kha singhnih leh singhnih sangha vel amaw kha nge mah kha ka chiang chiah lo kha kha full kan let tho a awm bawk ta a kha kha chu motor G_P a an bun ang chi kha a ni ta khami em em kha chu kan mamawh in ka hre lo a kan ride ni leng a kan chhuah na pawh a bun theih tur kha hei mi hi ka thlang kha a ni ta a bun pawh nuam e tlem chuan la khung ve deuh a hei break in hi ngai ve thin a maw tih hi chu tlai pawh hei perforate vek kut zungpui awmna lai hi maw thli lut vek thei kawng a va lo chhe reuh ve ti lampang hi ka tlan phei khat a hemi glove test nan hrim hrim hi maw bun te kha chak awm ve a a zia a pen sa glove hi chu a glove lo pawh a ni chu. A duplicate hi tam hrim hrim a mahse tlo lo lutuk a maw duplicate ang kha chu jacket te pawh an tho thil hi chu duplicate hi neih loh hram a tha nalh mahse maw a tlo lo a hlawm vawikhat accident a chat nghal dawi dawi theih ang chi te kha maw hei A_G_V te pawh duplicate helmet hlir hi kan nei hlawm a tam zawk hi chuanin tha ka ti lem lo. Tlai hian kul teh anga truck te chu va tam ve. Tai hram chu a. Glove ah hianin full gun lep a awm a tuna kan ta ang chi hei a sei hi ni ta chuan semi gunlet a awm leh ta a semi gunlet ho chu hei aia tawi hret a hmuam chin rawn tawi hret hi a ni ta a chuan glove pangngai kan tih ang chi street glove kha a awm ve leh bawk ta a chi thum angin an then ve a nih chu maw. Full gunlet ho hi a man a to ber ta a, a full ang chi hi maw hei mi full hi. Chuan full gunlet ah hianin chi hnih an then leh ta a, pro series a awm ve leh ta a, pro series ho chu hemi hi hei hemi chu ti lai tak hi a nem ta a hei hi plastic emaw carbon fiber emaw a hard case in a nei ta ti lai hi maw chu chu a to na pakhat pawh a ni bawk ta a chuan in nem na lai ang chi hei ti lai kut phah hmawr a tlai a chhah ang chi te kha slider an ti ta slider pet kha a awm ta tih te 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 kha to phah nan ta tlangpui thu in full gun let ho hi chu leather a ni thin a ni semi gun let nen hian maw. Glove review te min lo en sak a hei a dang pawh hi ka rawn ti ve thin tawh dawn ania rawn ti rawh hi an ti thin a unboxing vel hi maw ih unboxing video a neih hi a nuam tho a mahse ahh eng nge thil thar in solve daih ang thei lutuk a. Mimal ngaihdan mai mai ni ta se marh chu ka rawn nei dawn nia umm khi zam e a ni aw peace out bye bye u.